Vana thil eng lian tak hi i hmu em? He thil hi kan Milky Way galaxy thenawm lawk ami, Andromeda galaxy a ni a. Kan chenna khawvel atanga mit lawnga kan thil hmuh hlat theih ber awm chhun a ni. Light year makta duai hnih point panga a hla a awm a ni a. Andromeda hi Greek ho hma sang thawnthu, Perseus-a nupui, Ethiopian lalnu hming chawia Andromeda Galaxy hi phuah a ni. Kan Milky Way Galaxy tih loa galaxy lar leh hriat hlawh ber chu Andromeda Galaxy hi a ni a. Galaxy hriat hlawh tak a nihna chhan chu kan Milky Way Galaxy lam pana a lo kal vang hi a ni. Second khata kilometer 110 a chakin kan chenna Milky Way Galaxy hi a rawn pan mek a. Tun atanga kum tluk leh ding awn li leh a chanve velah kan Milky Way Galaxy hi rawn thleng dawnin Galactic Collision an tih a thleng dawn a. A awmzia chu kan chenna Milky Way Galaxy hi a rawn su dawn tihna a ni. Andromeda leh kan Milky Way Galaxy te an insu turah hian arsi leh planet te ho hi an insu chiam mai angem? He galaxy pahnihte an insut hunah hian kan solar system hi a him angem? An insu lai hi engtiang chiahin nge kan khawvel atang hian a lan ang? Kan chenna khawvel atang leh space-based telescope bakah exploratory probes te ho hmanga kan hmuh theih phak chin observable universe ah hian a tlem berah galaxy hi tluk leh ding awn zat chuang a awm a. Heng galaxy te ho hi sut pawh an insu fo. Galaxy lian te ho hi kum tluk leh ding awn kaw hnuah insu ang ziah an ni a, hetih lai hian galaxy te ho te hi chu an insu zing zawk. Dark energy an tih chungchang hi kan hria te nih chuan heng galaxy insu kan tih a te hi thil awihawm lem loh tak a ni maithei. Dark energy an tih hi ngaihruat thil thachakna nei, hypothesis force, a ni a. Universe chhunga thil awm zawng zawng te inkar tizau chhunzawm zeltu hi a ni a, hei hi universe expanding an tih chu a ni. Amarawh chu heng galaxy inhnaih te ho ah hi chuan hipna, gravity, an tia hi a chak hle a, heng galaxy te ho hi inhip ta thinin a tawpah an insu ta thin a ni. Kan sawi tak ang khan Andromeda leh kan Milky Way galaxy te pawh hi an bang bik chuang lo va. He galaxy pahnihte hian central supermassive black hole an nei ve ve a. An insut hunah chuan he supermassive black hole pahnihte hian heng star system te ho hi a inpawlh tir nuai dawn a ni. He galactic collision hi naktuk maia thleng tur ni ta ang se. Engtiang chiahin nge he galaxy pahnih insu te hi an awm ang? Andromeda galaxy awmna hi a hla hle a, light year makta duai hnih leh a chanve a hla ami hi chu nikhat thil thua lo thleng thei nghal a ni lo. Entirna i han nei dawn ta ila, kan Milky Way galaxy laia supermassive black hole hian a hipna gravitational pull hi tun aia nasa zawk hian chak ta ang se. An insut hun tur ai hma hian insu ta se eng thil nge thleng ang? Pakhatna chuan kan Milky Way galaxy leh Andromeda galaxy te hi a awm dawn lo phawt a. Heng spiral galaxy pahnihte hi an inzawm hunah chuan an pian hmang pawh hi spiral ni tawh lovin a sawl, elliptical shape, in a awm tawh dawn a ni. Galaxy pahnihte hi pum khat an nih tawh dawn avangin a hmingah Milkomeda emaw Milkdromeda kan duh zawk zawk hming hian koh theih a ni tawh dawn a ni. He galaxy pahnihte hi an insut hunah hian ni leh kan solar system hi chu he galaxy thar pawn lam hnaihah hian kan awm dawn a. A lo berah light year singhnih sang ruk a hlaah kan awm ang. A chhe berah thung chuan Galactic Siberia an tihah hian awm thei kan ni dawn bawk a. Hei hi galaxy thar Milkomeda laili ber atanga teh a, light year nuai khat sing ruk zet a hla a ni. Chuti chu heng galaxy pahniha arsi zawng zawng te hi an insu angem? An vai ni lo hian a then a zar hi chu an insu dawn a. Kan awmna Milky Way galaxy ah hian arsi tluk leh ding awn 250 a awm laiin Andromeda galaxy ah thung hi chuan trillion chuang an awm a ni. Hetih lai hian heng arsi te ho inkar hlat zawng hi light year tam tak niin An inkar hi hmun ruak, empty space, a ni a, chuvangin arsi ho te hi insu chiam thei an ni lova, orbit hrang hrangah an kal darh hlawm dawn a ni. Galaxy pahnihte insu turah hian tel ve tur pakhat a awm ve tih hriat tel a tha awm e. Triangulum Galaxy emaw M33 an tih mai hi Andromeda Galaxy satellite a ni a, hawlhtlanga light year sing ruka lian niin heng galaxy te an insut huna he super galaxy laihawla eng hian zan lama van te khi a rawn ti eng pha dawn a ni. Andromeda leh Milky Way Galaxy a super massive black hole te hi an inhnaih lutuk dawn avangin hmun khatah an inzawm dawn a. He black hole lian takina gas thahnem tak a lak khawm hnuah chuan quasar eng mang kheng a insiam chhuak dawn a. Kan chenna khawvel atang ngei pawh hian he thil eng hi mit lawnga hmuh phak a ni dawn a ni. Nimahsela kan thil sawi tak zawng zawng te hi kan hmu thei dawn lo. He thil a lo thlen hunah meuh hi chuan kan chenna khawvel hi chu a chhe hman vek tawh dawn a. Ni khi red giant an tihah chang hman tawh dawnin kan chenna khawvel hi chu a pum lem hman vek tawh dawn a ni.